thin che maw Fang leh ila kan chuan a Mahse ka tawng dawn si lo che Nang ni tawn a zamuan Min liam san si In hre phung lo chu in la chhuk thei nang e. A thuk a ni maw? I nu thingphur la hi a haw har thei lutuk a. A buai thlak lutuk. In thaw hmasa nih hi. Lema nga tinge kan kawi lo tih tluk ringawt a. Rite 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 Naupangin an lo ek khum leh tawh che a nih hi a, ek nen i lo haw leh thin a. E, khai khalaiah khan chaw nen in awm a, a hnawk e mai a, hnawlh zawm te pawh i buai thlak a, lai hmang leh mai teh ang. Heti hawk a awm lo deuh ber e a. A, Mami, lo haw teh u. I nu te pawn chaw ei peih tawh lo mawni, ei thuai thei ang u. Hei khua tha dawn si a. Tha thaw thuai thuai te pawh chak awm alawm mawle, vawiin chu le. Helaiah thenawm inah ka kal dawn a nia. Aw, an leng rei lo la aw. Aw. Lakbar kan han phur a, a nu. Thenawm nu chu tui chawi ni maw? Daran an vum thur thur mai te hian nuam ve lutuk a. A mawng hrukna te bawk en thar lovin. Thenawm te ho hawk lah hi mi dai kal lah hi zih han ching lutuk a. Ka dai kal thawk em mai. Thenawm te ho hawk lah hi mi zih han ching lutuk a. Thenawm te bawk an ni maw? Mi dai kal hi an um ang an um ang hun hun a he he. Ka han sual tak ka pa hnenah ka sawi dawn tho tho. Dar nawn la ti khan inkar dawn i aw. Buat a awm em? Lo chhuak teh sele helai hian le. An hma hian rawn ding anga rei vak lo kan lam hmasa phawt dawn a ni. Vawiinah hei thil pathum naktuk a inzawm naktuk atanga inzawm ngei ngei tawh tur pathum kan sawi dawn a, sikulah tuman nau rawn hruai awi tawh lo. Kan hre chiang em? Chuan kan ball hi hei han en ho la saw, hetia kan hmuh thei mai pawh se saw, a rawn lawr deuh pur tawh saw. Kan pet chhiat vaih chuanin pawn chhe ball kaih chawp mai mai kha kan pet leh ngai dawn a ni. Chuvang chuan naktuk atang chuan ball pet leh tur reh reh chuan ke chhip a pet awi tawh loh. Tin, ke zungpui tin mam em em in hleh bawk tur. Mipa in hre chiang em? Good morning. Thuru la. Ngun deuh lo ngai thuru aw. Van la pek a. Awm. La than sang a. Awm. La buatsaih a. Awm. La lawm awm a. Awm. Sosang Zawni. Awm. Biak Rimawni. Awm. Pianpui a. A feh. E thai, a feh a. A chah che mi. Aw, thu teh. Period hmasa kan zir tawh ho kha tlem ka zawt nawn dawn chu a ni. Hei, helai dawhkan hi i rawn hmu a, tiraw? Dawhkan kha eng nau nge ni e kan tih kha? Vak! Dawhkan chu vak maw ni ang? Ka ek a thu ka ka e thei ngei. I khua tha lo a mi? Aw. Tukna tang a mi? Aw. Aw, va ela sawtah a hung pawl ah khan ka ek tur aw. Ka mei bawm pawh chu awm leh tawh le. Mahni lo nga ek chhuah tawh na ai. A hete ni a awm a. Kan ek phawt mai nge. Kima, hey, Khelila. Ro kan u tan bok cho chan lok ro min te kan lu huna o. Chung hak ti ro. E bok cho kha chan pui lok ro kha thian pa kha la man lo ani kha. Ka bak me cheng chu. Kima te an lo khawih leh pek a ni maw? A zia thei reng reng hlei nem Muani. Enge? Thenawm te vai bak che kha min va haw teh a, hei ka bak mai a chen i chhe der a nih hi a. A pingbuan. Oi. Ka nu hei hei mai ka ro tia sawm ka rawn dil nghal bawk a. Kan va lawm em em ve ka paw dawn che mawn chu le sawm in nei lo mi a e tikhan lo thu rawh sawm dil tih vanga din reng tur a ni hleinem thu rawh thu rawh tlai te. Tih leh ti hianin a awm chhun hi hawn mai lah lo tam lutuk tawh lo va, i hrethiam mai niang chu tiraw? Ti hian ka hawn ang che a. Kan lawm e aw. Awle, keini pawh kan lawm e a. Kimte. Oi. E, lo lut lawk teh. Enge ka pa? E, lo kal teh, lo kal teh, tah hian lo thu teh. Khawi ang e, i leng a. Kan infiam a. Hei, infiam hi i tui khawp mai a, a lawmawm a, a tha a. Thalai tan chuan infiam te hi taksa hrisel nan te pawh hian a pawimawh a. Amaherawh chu hei kan duhsak zawkna ah che i nu nen hian zai lampang hi a ni deuh ber zawk a. In thian ho a in en zai ho te hi kan lo ngaithla thin a, i aw te hi a mi chhun riau hian ka hria. Ila zai thiam dawn te hian kan han beisei a, zai lampang te hi zir ngawr ve deuh lama le tiraw? Nia. I pu dara tingtang kan tuk thar tir leng a, zai hi zir ngawt deuh la tha ang. Ka chak khawp mai. Aw, a lawmawm nasa. Ngawi ka vaibel te kha lo zu tawn hlek zun che. Ni e, Zai thiam vaibel dawn zuk chuan ruk vaibel chuan zuk te hi tha hauh lo a ni. Thaw te a cham a maw? Thaw lak a harsa a. Hei kei pawh. E, zuk hmuam tih loh tur a nih chu maw? Ka zai thei der tawh loh hi. Chuan i pa album nang lak chi tum em mi che mi pa tat nasa ve. Aw a kan in buatsaih deuh tin a hrim hrim thu a ka sempui hi a bil lutuk tawh alawm mawle a. A pa beka ngum hna pawh lak an ngaih kha aw. A beka ngum hna te chu tam pawh ngaih loh kha. Vei siam ta che i em te kha va la langin ka fawmsa kha in pania phur a khawp deuh awm si lo va, a eng duh leng rawn beh chhah mai mai dawn nia. Thingphur te hi haw vat vat tur muan lutuk chu tha ngai lo aw. Zu kal sauh sauh rawh u. In nula ve tawh alawm a sikul chawlh ni te chuan. Chhuang i nu hi chi fel thin mang teh. Naupang te hi ti hian a han tirh kahna chang hi hria tia ang hi thing phurh tak ngial te pawh hi naupang hi zirtir hian ngai a nia. Lo hmanhmawh deuh rawh. Aw. Khi lamah nge kan phur dawn a? Khutah ka nun dah sa nei a, chu chu kan fawm belh mai dawn nia. E, a hla viau em? Ka bak lo khulai lawkah khuan. Ha, i pu sang tawn in awm cheu ni maw? Ka rina nau awm hian chuan nau an tlei duh kan ti na a, a rei lutuk thin alawm mawle. Oi lo thleng der a lo chuang i in chau ngawt ang vawiin chu ni a sa sia ka fawm sa ka sawi chu i hmu em aw kan fawm belh a e ka rin a in lo haw har dawk a. In phun hnem lutuk a nih hi, rang te te in phurh tur. Thang lai in nih hi in thang thei lo ang. Ka nu, ka uma puiin ah ka hmu kal lawk tiang aw. Khua eng tu an lo her chhuak len kawl a, zalem tin pual chai an nui zai, mah ten run kaw har ka nga lai. Mami, mahnia i thluangin hei kawr a thui kha ka duhthusam lo vi ti tia kei chuan mawi ka ti teh lul nen a, a eng kha nge mai duhthusam lohna lai le? Tia a thui kha dik vak lo a. Kha ka hre awm lutuk a. Ai tunlai nula hi chu in phun chiah hle tam mai mai lutuk a. I pa pui ropawi khawi ang em aw len thin ni a riang chuang a awm ve mai mai tur hi a vak dun dun reng mai a engti. Tirten min hlan lo. Zai chu veng thlang lamah a tla thla leh teh ang. Lut lut hmasa ber la. Zan tin hi ka lut hmasa zia. Ah, lut mai mai teh a. Eh, nu hming in awm maw? Eh, awm e, lo leng rawh u. Eh, tak cheu chuan hei. Eh, mun in rem tawk chiang hmiang mawle. Inti zei lo lan ve teh tlat le zan in chu le. Nia. Kim, vawiin lam te eng hna ngei thawh a. Aw, a va kham awl awl. Vawiin chu nge kan ni te rawn zin thlak lai nia ka tia, an ram hnathawk te in ka va kut pui e ka tia, nang eng nge i lo thawh a? A, kei chu hei vawiin chu ka nu in awm mai mai ka tia, thing vawi thum vel ka va phur ve ka tia. Tunge thingpui in pa zuk tur mian zial ta che? Ani lah hi nula mai zir hi ti deuh them leh nghal a. Tui bik alawm. A va hre em ve mawle. Chhuahla te hian tawng thei si a. A khai a sa kher tak mai a. Khai a. Ni saw sarma keini ho leng hi. Mami Milu helai te lung hian kan kan tum kal tak ange tak aw. lovang ka ti. Kha thian te kha lo kawm rawh. A khai a in nula lai chanchin. Te pawh han zawh cheu kan duh sin mawle. La thu ve rih la. Han sawi dawn hian e, chhuana sawi tur hi tam thin lutuk a, zan pawh mi daih lovang. Mau sawm. Khawimaw lo zui la. Zai va bawr mai mai teh ang. Aw thu ve mai mai la ni chuan. Lung te pawh leng alawm. Khai a, chhuar thla pui hi awi thla tak tak lovang a. Chhung hi chu Kima han chhuak tur kha i melh riau in ka hre mai a. Ka ngaih ti tha der lo mai. Awi awm lo lo nangma nangma lawm ka melh che. Zai kha an duang lo a eng nuam bawk a. Den a ran ka vai vai. Ui cho lah hi a kan la lai turah hian in lo awm leh reng zel mai a. Kha pui tai a, a chik che lo a nia, chik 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 chik. A rawn sak em em ve bawk. Chu khi nang le hmeh nang ni an tam maw e nang le kawng a nang le hmeh le. Bete maw? E, a tui awm mang e. E, Eng tur nge nia? Din a heu ho la ni reng chuan. I lo zir a ni maw? Nia. Ka ma lo. Inhmuh khat lutuk a. A kha inchhung lamah hei. Zir ei lo zuk zui lut deuh a. E, a so tawh ang. E, in in te chu ka lo nuam ve. Hei. Tia mi. Boruak a thaw veng khawp mai. Thu teh thu teh i thah ngawt ang ka ti. I kal na kawng a la si a, thui si a. He he chu dinah in thaw hma lampang te. A kumin chu Pathian zarah kan lawm ve khawp mai. A tih zia. A tih zia tak tak a ni. Tak em. Ni e nu ber theih loh a. Pa ko a tlak vek hi chuanin pa hi in rim lutuk thin a. Heti nge ke te chu? A, ka rah fuan a ni a. A zia lo ve. Awm ve leh mai a. Saw vawk te saw inkhung a ni maw? Va khawngaihthlak ve mawle. Khung e. Engtin nge sawtiang te chuan a duh zawng te pawh ei thei ang. Keini khuah te chuan vawk pawh an khung phal reng reng hleinem. A khai a mai mai thin a. Keini khuah te chuanin vawk kan tlat chhuah tir ngai reng reng tawh hleinem. Heng lai kawt kai vel mai mai a, ek lo awm pawh hian ei fai nghal zel a, a hranpa then vak pawh hi a ngai hle nen. Vawk tla chhuak zawng in nia, ek te an lo ei nge nge a, a sa te kan ei ve leh duh si a, a inah fel takin kan khua kan vawk te hi an thianghlim tawh asin keini khuaah chuan. A, vawk kan khung maiin ek tlan tawn awm nang mawle. A in sak te mah buai thlakin a. A kai vawk ek ei zawng. A bawl te hi a bawl duh a, sawrkar lam hian a thianghlim lo an tia, kan khung hmak dawn sin kei chu. Ek lam kan sawi kan sawi, ka ek te pawh a chhuak deuh rum rum e a. A, Mawni kha ek dawn in vawk te hian mi an zui nghal zel a. Hei tui tui kenna um kha va kawh hmuh lo hei, keini te chu ek in a sin kan ek tawh ni. I inthiar dawn chuan mawng sile lo ngai a. Hei hetin kan hmang ngai lo kan in. Hei helaiah te chuanin ekinah kan dai kal a fai takin tuiin kan inthiar tawh si. Kan la ti ve ngai lo, kan hmang thiam ve lo anga keini chu. Hei va hmang ve mai mai teh. Va ti ve mai mai phawt teh sia. Ka ek pawh chhuak leh lo ve a. Va mang an thlak tak e. Va ti rawh, va ti rawh. Sil chui si em em a. A ni thei ka in lam rum rum ange aw. Dina hi a, i mawng sil hre vang mai mai ni lo maw? Ni lo ve a. Ka ka chhuak leh lo te chu i ti ta ringawt a. Khawngaih kan ti leh tak tak si teng. Khawngaih tui chu kan hmang ve dawn chin ange. Kan hmang thiam ve ngut ange maw? Thiam em em ang thil te hi chu han zir ila kan thiam chawp zel alawm. Ti dawn chhin teng hmiang. Daikal chhuak tawk a han ek chu a nuam khawp mai kan zal raih mai alawm le. Ek in insiam tha hle mai. A chhin in insiam thlap leh nghal a kan khuak hawn hmunah chuan ka ti ve ngei ngei ang. Khawchhiat ni khuah pawh a tha em mai saw. A chunga neih hunah phei chuanin ruah sur buan buan lai pawhin thlamuang takin a ek theih dawn nih saw. Ka khaw tlai deuh lo mawn a thang. A mah mawlh thingpui chu ka nei lo mawn le. Hi i pachhunga hi han thlit teh a. Inleng te thingpui pek har lutuk te tha ngai lo a nia. Thawng te pawh a hal hran hlei lem. Kha le ka pachhung. A va tih ziang ve, inpui sang kai manah thingpui sen te kan dawm dawn ni maw? I thingpui pawh a tui viau em mami? Hei aw thingpui sin leh lal kher do chu tha lohna ruk an nei te pawh an tia sin nghe nghe a kan Mizo dan a in tan mai a thingpui sin hi maw. Ai be chu tan a va ngai zing teh sek ve mawle. Lo lut rawh. Eng maw? E ok mi lo leng ni maw? Lo leng thu rawh lo khaw rawh. Tak chu mai a chu chu i awm ve ni maw? Aw sa ma ni ringawt mai ka thang kam pawh awk sa hi ni ringawt mai a. Kim vawiin lam te te pawh an awm a. Engmah ka la thawk lo ka ni te rawn zin chu ka la pui char char a hei vawiinah pawh thing te pawh ka la zuk pu a ka la zuk pui lawk lawk mai. Ram tak mai a awm lo ni le. A ram khawn awm asin. Chhung pa. Lengte ngei ta bawk a, kei chu ka lo hawng tiang a. Chuti mai tur em mawni le? Ka va infeh chhuak a, kei pawh ka chau deuh a, ka kawng te na em em mai ang a, a mut lam te ka lo va hman ve lo chuan naupang ho an mahni chuan an mu bawk si a. Tih tak chuan ni em mawle a, han inkawm te hi a nuam a, mi rawn leng hram hram a tih ziah e. A ni le, mang tha phawt mai le. Mang tha le. A khai kei chu ka kawng nuam lo riau mai buh zem ngheng hi kan thu teh ang. E meilung hi kan hnung puak a ar mai ang e. Ka zang vel te kham lutuk a. A zia riau mai ti hian. Tukzah zai te pawh i rel ka duh tawh mai a. Nu lah haw thei si lo. Mami, leng pa chu thingpui te han chhit la mawle. Aw, ni tak e, ka lo thei ngil deng lo mawle. A, keini nula te zawng an la naupang khawp a, kima in hrethiam a niang chu. Leng te thingpui pek na chang pawh hian hre lo a nia. Kim kha nia thingpui chu. Thingpui te hi lam chawt loh hian chuanin inleng te pek na chang pawh in hre lo a nih hi. Tlangval fel leh chak chi takah awm mai mai pawh him nei thei lo nih hi maw? Tih theih ve tawk alawm. Tlangval huaisen leh chak nana chuan khawtlang pawhin min thlamuan ngawt nia hei. Eng emaw ni khuah pawh a chhum chhia teh. Mami, khawngaih maw i nu pawh hi awm tak le? I nu hi thian leng neih dawn pawh hi a hre lo em maw ni? Kan in te chu thian leng rawn chuan kaina ber a ni si a, thimhlim a len bo daih hi chu a tha lo sin mawle. Tlangval awm mai mai lo va, tanpui ngai te hian tanpui kual te hi chu a hlum ang e aw, Kima aw. Kan khuang ta al al mai a. A chu leng haw nan pawh khuang tawh lo kan haw dawn teh ang. Au kim chu ti tur emaw ni le, la leng ve rih la. Vawiin lam. Mami. Leng pa chu va thlah ve la mawle. Kan haw hma ange zan in chu. In leng thlah na chang te hi an hre thin a. Thingpui ni se pe rawh tiin ngai. Tiang ringawt mai chu buaithlak em mai. Kei chu mut mai ka duh a. I nu chu i nghak hram dawn em ni? Hawi, kan lo mu zal phawt ang e. A, ek zawh rim nam veng veng pawh kha awm tawh lo va, a rim a thiang kuk mai alawm le. Oi! Thingpui lo in ve tawh la, hei ka siam vek tawh ania. Aw, ka hman tep e. E, Pu Kim in awm maw? Aw. Ka lo inthian lawk teng a. Khai a. Ek in mai mai te chu. Patung in ni ve tawh siam ve tur alawm. Ve rawh ve rawh. Pu Kim a ni leh ka lawm lutuk aw, ka va inthiar leh phawt mek e. Ale ale. Ve rawh ve rawh. Zawng ṭah tam lai sin mah le a ui du sin. Muite! Lo lut lawk teh u. Hei, naktukah ka hna thar kha ṭan turin ka kal tawh dawn a. Aw, pawh ka kal ve dawn. Aw, aw, in rawn zin ve dawn lawm. Zirtir tu hna kha nia maw? Chu chu ka kal a ngai dawn sia, in lamah i nu thu in lo awi ang a, fel deuhin lo awm dawn nia aw. Umm, chuan in rawn zin ve ṭhin dawn lawm tiraw? A ni leh Pu Kim ka lawm lutuk e aw. Aw Lalthuam, Lalthuam, lo lut teh, lo lut teh. Enge, in rawn tawm nasa em em ve. Thutthleng hian la la, patling in ni ve tawh a, ni leng leng in ka tin deng a, ek in khur khat te chu laih ve tur alawm, a harsa hlei nen. Pamphei tan te chuan ek in khur leh te hi harsa deuh mai sin. Nitin hnathawh in kan chhuak a maw? Buaithlak ve deuh mai nia. Buaithlak awm lo. Nitin hna kan thawk a maw? Harsa deuh mai nia, tum chu ka tum ve thin alawm. Patling ina ek inkhur khat laih te chu thil harsa a ni hleinem, ni leng leng in kat indeng a ni lawm i tia patling a pumpa in a mi ek in dil dil te chu zahthlak alawm. Ka deng ngai vak tawh hleinem tunlai te chu ka simna a rei tawh alawm. Chuti te chu ni hnih khat kha han thulh ula, ek in te chu in nei em em ang. Umm nie. Thil harsa a ni lo. Tia ka tum ve thin a kei pawh tih hram hram chu tha ka ti khawp mai, ek in nei lo a, mi ina kal kal pawh hi zahthlak na chen hi a awm ve deuh hian ka hria maw? A inthlahrun awm khawp mai, in sawi engah chuanin ek in nei ve hram tum ila tha ang. A ni lo, ka kal leh mai dawn asin. Nia, inngaihtuah a tha nia. Aw, a lawmawm lutuk. Ale, ale. Lalchhuama te mai mai hi an khawsa zia ho lutuk a. Tunlaiah eng inneih loh zahthlak zia hi an hre lo ngei le. Total Sanitation Campaign Programme hnuaiah PHE in tikhan commode te an sem a nih laia ek in lo la neih loh te chu a zahthlak thin ngawt mai. Ngawt mai tun tunlai chhan ek in nei lo a awm reng reng chu zah pawh zah thlak lutuk a. Hei thuamah eng nge bangah kan hman dawn? Hei van thei mai lo maw chhuana? Kha kha. Bang mai dan mai lo ma rem chan dan tak nang ngawt chhuana a tiraw. Kan bu phona kha ni lo mi hei te chu. A pui lo pui lo. A ui awm dawn ve. Hei bawh dik chhit ila. A a thin chian A a thin alawm. Engtin nge? A hnuai lam hi. A hnuai lam hi khuh ta ila tihian a hma lamah hian aw eh heu a va phui tha dawn ve. Hian maw? Hei hei lian deuh kha a ti mai mai. Khai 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 sang lutuk a. An chu lam vek ang. Chhana, thingpui in ang u lo kal rawh u. Min chau em? A, nge sai tih mai loh chu a, na hahthlak tak zawng a nih loh hi a, awm hmun na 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 te chu. Hei sorkar hi chu thlai tih ve viau lo maw hei keini ang BPL chhungkua te pawh. He a ropui lutuk. Commode te min han sem leh zel a maw? Ka rawn pe ve dawn che. A lawmawm em mai. Nupui dawn tan tawh PHE department hian fund te pawh i rawn sem leh mai se a tha a. Chhungkaw tinah fund a han vir leh chur chur mai se la. Keini ang rual tana nei zawh loh tur hi rawn ti rawn ti mai se la tha thim a le. Engti nge man kal a? Hei, vawiinah ka department ten hma min lak puina min lak sangah hian lawm thusawi te mamawh chi hrang hrang kan thlen turin vawiin ni ah hian ka lo thleng thla a ni. Nge a ni tak chu? Enge ni? In han mamawh chu? Hei. Sak thei chu ang chu le. Tunah hian hei bak tawngah BPL chhungkua te, commute men an pek te, Kan han fit a, kan lawm hle mai a, khaw hmasawnna te chhungkaw hriselna thleng pawhin niin kan hria a, lawmawm kan tiin hemi chungchang hi lawm thusawi turin kan lo kal a ni VC te. Tunhma natna kaw tha lo te leh natna sik serh kan han tih ang te nasa takin kan tla hniam a, damdawi lam thawktute pawhin henga hmalakna hi a ni e tiin kan hnenah te pawh an sawi a, kan lo. Chutianga kan thil tih chhe te te lo hmang tangkai nih chuan a lawmawm lutuk e. Kan lawm nasa. Thu ka lo hriat danin Bak tawng hi hmanah pawh khanin NGT Award khawfai lawmman dawngtu kha in ni a. Chu mai bakah chuanin ih. Enge ni faina lawmman in elna te khi in leng chungah khen in ti niin ka lo hria a dik emaw eng engtinge in tih dan chiang kuam in han hrilh teh u a. Kum tluanin in elna te kan han nei ve thin a, chunga kan in elna ah te chuan veng pathum kha kan in el ta a, tin sikul high school atanga Primary School Anganwadi chung bakah chuan office fai leh fai lo te en chutiang chuan inelna hi kan nei thin a ni. Nge a ni tak chu? Chuti rual chuan mamawh tam tak mai kan la nei a, khang pamut min han pek hnuah te khan hei chhungkua eng emaw zah kan lo piang thar a, in dang thar eng emaw zah kan lo awm leh ta a. Tun hunah hian khati ang te khan hma min lak sak leh thei ang em aw tih te kan beisei a, in hnenah kan rawn thlen leh a, kan indaih tawh Khatiang ho kha ni e hei khaw dangah pawhin kan nei nual mai ang aw, in tih haw chauh ni lovin. Khami tihna tur khan sorkar pawh hian tunah hian sum tlem min pe a. Survey te khan han nei phawt ang a, chumi hnawh chuan estimate te project te kan han submit ang a, an awm tui dawn a ni. Ka pu kan khawtlang ang hianin ek in te pawh kan awm a, serchhip ah te seling ah te pawh tha tak tak mai siam te hetia han zin vel te pawn kan hmu a, tha kan tiin nangmahni department lampang siam nge mawni le eng siam nge ni ni aw khi khi tha kan ti viau mai. E in lo hmu maw? Aw. A ni tak chu kan department siam a nia TSC hnuai a ni tho a nia khitiang ek in khi maw? Aw. Serchhip ah khan kan siam nual tak a, Seling ah phei hi chuanin tha deuh mai kan siam a, cement concrete vekin kan siam a inhmu a, chungah tanky kan siam bawk a, chhungte pawh glaze tile leh floor tile kan phah chhuak vek a, thianghlim takin changkang takin kan ti a. Khitiang khi mi tam takin an awt ve a, mahsela khitianga tha taka siam tur khi chuanin a khua mite kutah hian a innghat a ni. Chuvangin, in ti ve thei tak tak dawn em mawn le? Pumin sak sak thei chuan kan ti thei ang. A estimate amount hi nuai hnih lai chu ni ve a. Cheng singli kha khawtlangin a tum ve ngai a, tlawmngai pawl te, VC te kan sak tir a, nuai khat leh singruh khan tha deuhin pangngai takin an sa thei a. Tha deuh a tih kha kan duh a, a pawisa a tlem laiin. Tih chhiat kha kan duh chuang si lo va. Tin, lo sa ta ni ila in maintain thei dawn em ni? Ek in hi i a sak ringawt hi chu harsa lo mah sela, a enkawl zui hi a buaithlak em em mai a, phai ram leh hmun dang tam takah pawh hlawhchham na a ni a. A enkawl hi hau tak deuh mai nia khawtlangin in enkawl ngai dawn a, enkawl in inhuam dawn em ni? Min rawn tih sak thei a. A ni ngat kha chuanin a bak sum han sel ngai ni pawn Kha kha chu thil harsa turah kan ngai lo a, a enkawl pawh kha yma te pawh an awm a, a mipui vantlang nina khatianga theih tawpin a enkawl hna chu kan thawk thei ang. Chutianga in infuam a nih chuanin sak kan tum ve dawn nia. Amaherawh chu keimah thu chauh a ni lo va, District Level Committee kan neih hunah ka lo chhawp chhuak ang a, District Level Committee pawhin min pawmpui ngei ka ring. Aw, haw leh tur te kan nia, kan kal mai ang e. Chuti tur an ni ni e, theitawp ka lo chhuah ang a, hei ek in chu sak ve ngei kan tum dawn nia kha, faina lamah hma in la tha bawk a, nangni lo liam a hnung thlak in awm in ka hre lo, vantlang ek in chu sak kan tum ngei ang a, nangni pawhin khawtlang pawhin thei pa tawp in lo chhuah dawn nia. Aw, ka chhuah ang, kan lawm tak a ni. Aw, tha ule. Nge e Kima Pu Kima maw tlai viau em aw tlai lo e awmna khua hla deuh a ni khat vel a rawn hma te pawh a viau asin le an han thu phawt mai teh joining pawh deuh te pawh appointment order te pawh lo en ila mawle e hei hi nia Pui tha tak tak kan nei hlawm a, tawpin sikul thatna turin kan beih kan tum dawn nia. Ni e. Morning sir. Good morning, sit down. Thank you sir. Chuan vawinia hian hei kan sawi tawh ang khan zirtirtu thar a nih mai bakah amah hi zai thiam a ni kan tih tawh kha. Chuvang chuan vawinia hian kan sikulah hian zirtirtu zai thiam hi kan vang viau mai a. Chuvang chuan vawinia hetiang ang zirtirtu zai thiam hetiang ang sawrkharin min rawn pe hi Kan lawm em em mai a, kan lawm zia entir nan kut in beng teh ang. Chuan enge hian kan sa kim a, zai turin kan sawm dawn a ni. Hmel hriat nan te pawh tha ve lawm. Hmel thu mai ang. Ka nuam e, ti kha kan sang e. Lungrul ka duai ka sam changin Ka nuam e a le. Khawvel mawi na lung kham lovin Zion van na lam tluang Hlim den chuan zai reng ila Chutin lu ai sam a kim ve ngei ang I hmangaihna hnuaiin Chutin ka leilawng a kim ve ngei ang Ka nuam e i kiang a le Ka nuam e. Hey, sit down. Thank you, sir. Hming lam hmasa maw? Roll number one. Roll number two. Roll number three. Roll number four. Five. Six. Hmel te pawh tha khawp e. Mahse, hna form ha lo ka hmu nghal ringawt mai a. An ding lu. Enge form kan hak lo aw. Form hi ngaih pawimawh tur a nia. Form hak loh chuan school a kal theih em? Aw. Chhelo. Fai hi ngaih pawimawh tur a ni a. Form te, school compound te, classroom te fai takin vawng tur a ni. Tunah chuan sawrkarin inthian a chawlh tuk min siam sak tawh a, kan school pawh hian kan neiin ka hria. Hei Total Sanitation Campaign Programme hnuaiah PHE in inthian a tha lutuk te in siam sak tawh a ni. A ni Sante kawthaw lo lama kan lo hmuh theih nan engtia tih tur nge nia? An chhang teh le. Balhla i teuh tur a, chu rawh le. Min lo nui dur dur a, an sir i hriam. Ek in tha tak nei tur aw chu rawh a dik a ni. Santeng pawh tha lo laka kan hmun theih a, ek in tha kan nei tur a ni. So, Total Sanitation Campaign Programme hnuaia PHE na heng insiamna kan lo nei ve reng a ni maw? Nia, hei a lawm ang nise mai a. Nei phak lo leh sikul lam te chuan kan tlin phak lo thil kan ha ang chu. Chhuat tangkai ber te zinga mi kan ni in ka hria. Chu. Khua sawrkar hna te hi rawn thawk a kan lawm hle mai khaw mai fa te hi. Hei a nu in a rawn hruai lo a naupang ho. Kan lawm hle mai sawrkar hna thawk te hi kan ngaisang a tha takin. Ni e a rawn kal leh thuai dawn lawm. In rawn thawk a niang chu. Ka rawn kal leh thuai ang. Haw lo theih ni bik si lo a. Khawi lam ming in nia? Lungdin lampang VC te kan ni hei, khawtlang pawimawh thil ah kan rawn kal ve zawk a ni. Aw, kal ah khan thu rawh le. Hei kan khua ah BPL commode te rawn sem a, an sawi nghal mawlh mawlh mai a, kan han dawng nel nual hlawm a, tin dawng lo te pawh an la awm nual a, kan han dawn tawh chin a khi a tha lo ang reng khawp mai a, tin a dawng tawh ho pawh hianin Tun hunah hian an hmang mumal bawk si lo a, in hnuaiah te lo dah let mai mai ta te, tin ah khawilai huan thlam vel a maw te lo dah let mai mai ang chi pawh khan awm nual mai a, a pipe te thil dang dang a lo hmang te an a awm a, tin a han siamna tur atana pawisa pawh hi a tlem deuh lo maw te kan ti a, ai tha deuh thei mai pek dan te awm thei im leh leh a han ti deuh a nia. Kan commode sem hi a chhuanawm lo khawp mai a ni, a commode tak phei chu pipe hi chu zia deuh a. Amaherawh chu a chhe viau takna hianin khaw tam tak hi chuan an hmang tangkai khawp a si. Nangni khua chuan a hman tangkai danin lo thiam lo nih che mawle aw, va pawi ve mawle aw. Heng kan commode te hi a chhe viau tak nain a nih dan tur taka pipe te han fit khan water seal a lo awm a, water seal khanin a rim a rawn ti chhuak theih, a rim a lo dal a, tho lut leh chhuak tur a dal bawk a. Chuan kan ek chhuah tawh hnuah kha keimahni rawn thleng turin tho leh ran dangin kan ek a bawm theih loh kha chuanin kan hriselna atan a lo tha em em mai a. Kan Mizo ek in pangngai te chuanin inhawng hiau huamin a awm a, tin ek in pawh nei mumal lo daia ei mai mai te kan lo awm a. Khatiangah kha chuan thovin an bawm a, an bawm hnu kha hetah Kan ei tur te an rawn bawm leh a, Tichuan keimahni leh keimahni kha kan inthli a, kawthalo leh santen natna tam tak kan tuar phah thin a ni. Tin chu bakah chuan TSC han tih hian Total Sanitation Campaign a ni a, campaign tih a tel kher na chhan hi zirtirna a ni. Ek in tha tak ni lovin ek in him tha neih a pawimawh zia mite zirtir nan commode leh pawisa fai a chuang tlem te hi kan han pe mai a ni a, heng bak tawng ho te leh hmun hrang hrang seling te tin chhiahtlang ho te pawh khian an hmang tangkai khawp asin. I tha deuhin lo fit ula nangni pawhin in hmang tangkai khawp a, i a vui zawngin in lo ngaihtuah mai mai nih chu a in ngaihtuah tha leh deuh teu a. Kha i sawi tang pawh fit dan hrim hrim ah pawh khan tui tling thei mang lo hian kan ti mai mai khi lai chuan kha in sawi tak ah chuan khatiang tur kha a lo ri thlap mai a, dan te pawh a lo awm deuh chu nih kha. Ni e, hei tam tak chuan a laiah hnuaiah pipe kawi te kha pai a dai leh tawp mai te. Water seal awm loh kha ka lo ti mai mai kha awm si a. Lo hle chu mawle chu. An lo hre mumal lo tak a ni chung te pawh chu. Tho kha hrawk tlang reng thei mai te ang kha. A nia lo. Water seal a kha a ti hrisel tu ber a ni a. Thenkhat chuanin tui a hek em mai an tia an lo paih daih a hmun dangah pawh nangmahni khua chauh ni lovin hmun dangah pawh hritliang a ti thin chu an awm reng asin. Kha kha a pawimawh lai tak a ni. Tin, ka pu, thil pakhat rawn kal takah chuan vantlang bual in khi kan mamawh khawp mai hei kawng dung vel awm te kan nia, min pe thei mai lo mi tih chu ka rawn kal chhan pakhat a ni. He a ni maw? Vantlang bual in hi min dil fo tawh mai a, mahse bual in lam hi kan khawih lo va keini hi chuan. A ni leh bawlhhlawh paihna hmun vel te hi min tihsak thei te mai. Bawlhhlawh paihna hi kan ti a, kan hmalakna pakhat a ni a ni si tih ah hianin tlem te te kan nei a. Amaherawhchu hma kan lakna hi faina lama hma la tha khua ah deuh chauh kan ti a, nangni khua erawh chu kha septic tank BPL commode kan pek pawh fit mang lo te kha in awm nual a ni tih te kha kan hria a, in la in Entitle lo deuh ang a, a tel te chu nakinah a thawh ve na te kan la nei ti zel dawn a nih chuan tih te pawh kan la tum ang chu. Tun dinhmun atan chuanin faina lama hman a tha khua te hnenah chauh khan khami kha kan pe thin si a maw? Aw, a nih tak chu. Lehkha tawpin ka lo tang reng e. Inthiar ka va duh ve kalkawng hei inthiar a tha awm angem aw. A thianpa i insum theih hram hram chuan Seling a inthiarna tha deuh mai ka hria lawm. Vantlang inthiarna tha deuh mai a awm e. A nih chu a insum thei e inthiarna tha awm chuan thlen hun nghak ila. Ka pi tilai hian inthiarna tha awm lo maw? Aw awm e, khilai lawkah khianin Community Hall bulah khianin ih PHE department in min siam sak a, thianghlim deuh kan nei a inthiar ve rawh. A nih chu, ka lawm e. Kha seling chu PHE department in inthiar a a va siam that sak ve ka lo hre reng reng hleinem. Keini driver ho te hian kan vak tam a hei kan hmang tangkai khawp asin a tha tak tak asin hei sorkar lam te hian zin vei vak ho chawlhna hmun tam deuh ah te hian siam thei leh dan te ngaihtuah se duam tak a ni. A chhungte kha a thianghlim sia kha an tih dan kha a tha riau mai. Pu bi hmuh thei ang aw. Aw haw rawh aw lo hre lawk rawh aw. Sir hei min an hmu lo che a. Aw, aw ka rawn luh tir ang e. A thei lo. Ule rawh. Chibai. Na chibai. Enge ni ta? Eh, hei eng lo e ka rawn leng ang ka tia ka rawn la leng lawk hman lo a. Eng lo nia ka rawn len chhan tak chu hei thingtlang leh thingtlang lamah te zirtir hnathawk ten kan han awm ve a. Engemaw chen kha. Chu chu Kan han ka han thawhna ah Zokhua lampang ni si ah khanin inthiarna in department siam hi inthiarna tha lutuk hi ka han hmu a, chu chu enge hei hi faina lampang hi a bik takin tiang lampang phei chu ka lo vei ve thin a nia, zirtirtute kan nihna ah naupang te ka theih ang tawk tawk ten ka lo zirtir ve thin a, chu chu hei in hma lak dan hi engti engti takin nge in hma in lak hi ka hre duh a. A va lawmawm ve chutiang te. Chanchin lawmawm a nih chu. Tin hei ka zin vei vahna ah khi Siling ah bazar chhak ah khian inthiarna tha lutuk mai a awm bawk a, khi hi a bik takin khi phei khi chu a tha viau in ka hria vantlang ek in khi maw a pawnah khanin a siam tute siam nge mawn chu leh LND nge mawn le ka tia kan en en khanin department siam kha a lo ni leh nghal a, chu chu engtiang chiah in nge hma hi in la nasa viau in a hriat a hei. Eng ang chiah in nge hma hi in lak leh tih teh a rawn zawt a ni. Ni e, kan department hianin heng faina leh thianghlimna lamah hian hma kan la a, hna hrang hrang kan thawk a. Chung kan hnathawh zingah chuanin a tlangpuiin heng mimal ina ek in siamsak BPL family kan ti a, chutiang ang tana han tihsak te, Tin, school ah te, Anganwadi ah te leh zirna in sang zawk thleng pawhin chung ekin tihsak te chu kan thawk bawk a. Tin, chung bakah chuanin mipui punkhawmna hmun, playground kan tih angah te, hall ah te, biakin tih thleng pawhin nei lo te leh khatiang awm that lohna hmunah te kha chuanin kan thawk thin bawk a ni. Tin, E, bawlhhlawh pawina lam pawh hi kan thawk a. E, heng lam hi LAD chauh tih tur emaw ka lo ti a. Ka leh la signboard velah te engti hian PHE department tih te hi ka hmu fo mai a. Nia, e, hemi selling tia te leh heng thingsul thliah te pawh motor, e, auto rickshaw, e, a body thir siamin, e, anmahni bawlhhlawh te inpaih ve in chutiang chuanin, e, Khawlai fai takin an vawng thei a, hetiang chi kha district hrang hrangah hian khaw hnih khat lek lek te thlangin tunah hian hna kan thawk chho mek a. Tin a dawt leh chuanin in tinin khua in tin ten 2012 khian ekin an neih vek tura tan lak a ni bawk a. Tin awareness campaign kan tih te hi a tam thei ang ber pek chhuah a ni bawk a. Tin, school-ah te, Anganwadi-ah te, March 2009 hmaa ekin nei vek tura ṭan lak a ni a, hei hi Mizoram phei chuanin sanction ang chuan kan ti zo tawh nghe nghe a. Tunah hian school thar la awm leh te khatiang ang chi resurvey neiin hmalak leh mek pawh kan tum bawk a ni. Khang te kha tlangpui chuan a ni a, hemi chungchangah hianin India sorkar hianin incentive award a tia lawm ang te pawh siam a, chu chu khua hemi ekin khawlai awm lo te, in tin an ekin a neih vek te, ten school ah te leh mipui punna hmun ang chia te inthiarna tha a awm vek a, khawlai han en mai pawh a fai that chuan chung khua te chuanin Nirmal Gram Puraskar a ti a, lawmman a dawng thei a. He lawmman hi tunah hianin Mizoram-ah khawsawm pakhatin an dawng tawh nghe nghe a. A tlangpuia kan hmalakna kan sawi theih te chu a ni. A lo nih chu mawle. A bengvar thlak khawp mai. Ka kal mai nge inleng dang te hi aw inleng dang te hi ka lo dip rei lutuk ang e. A lawmawm khawp mai, nang hian zaithiam tiang lama thahnem ngai. Kan han nei chu hi a la tam tak zet a, nang pawh duhsawhna kan la ang che a, tin theih tawp chu heng lam hi min lo hrilh darh darh sak zet tur pawhin i kan han beisei chu a nia. He ka theih na zawng zawng te chu theih tawp chuan ka lo ti ve ang chu. A lawmawm lutuk.